Thlirtu zawng zawng te chibei u le hruaina eng weekly round up hun kan lo thleng leh ta a, Kohhran rawngbawlna hrang hrang chanchin i lo thlir ho ang u. Home Mission leh Cachar Tlangram Missionary Retreat vawi ngana neih a ni. May ni 22 atang ni 25 chhung khan Dawrpui Vengthar Kohhran Biakinah Synod Mission Board buatsaihin Home Mission leh Cachar Tlangram Missionary Retreat vawi ngana neih a ni a. Retreat thupui thil tih theihna a thuam tih a ni a, Speaker Rev. Lalsangbera Mission veng a ni. May ni 22 ni nga ni zan a Vantlang Pathian biakin khawm a awm a, Rev. RC Lalnghakliana Synod Moderator in keynote address a sawi a, May ni 23 chhunah paper pahnih Upa Doctor C Lalhrekima Mission Veng leh Rev. Doctor KM Vanlalpeka ATC te ziah zir ho a ni a. May ni 24 inrini chawhma missionary te an rawngbâwl zelna tur atana thil pawimawh hrang hrang paper zir ho a ni a, chawhnuah testimony sawi leh inhlantharna hun hman a ni. Zirtawp ni zan, inrini zan leh Pathiani chawhmaah te Speaker in retreat thupui a sawi a, Pathiani chawhnuah Rev. Doctor Rosiamliana Tochhawng Executive Secretary in Church Mission in thutsa a sawi a, Missionary chatuan ram pan ta mi pathum te suna hun hman a ni a. Zanah Rev. Arnold Hmingsanga Secretary Synod Mission Board in thutsa a sawi. Inkhawm ban apiangin zaikhawm neih thin a ni bawk. Tunah hian Synod Mission Board hnuaiah Region pathum, Central, North East leh Home Mission a awm a, Missionary Retreat hi kum tin Region inchhawk a neih thin a ni. Tun dinhmunah Home Mission leh Cachar tlang ramah hian thawktu 610 an awm mek a ni. Pastor Retreat neih a ni. Presbyterian Church of India, Mizoram Synod hnuaia Pastor Retreat chu May ni 27 atang ni 30 chhung khan Aizawl Theological College, Durtlangah nei a ni a. Retreat-ah hian Mizoram Synod hnuaia thawk mek Pastor leh Minister te bakah Pensioner te an tel a ni. Retreat tan zan hian Rev. RC Lalnghakliana, Synod Moderator in inlawmna leh keynote address a sawi a. May ni 28 ni lai ni zing dar sarihah sermon inkhawm nei a ni a. Rev. PB Zosaptharan hun a hmang a. Chawhma session-ah Pastoral Ministry dinhmun thlirna tih thupui chu Rev. Vanel Zuatan a sawi a, sawihona nei a ni a. Chawhnu session-ah Pastoral Ministry in harsatna tawhte leh a hmachhawn dan tih thupui chu Rev. Doctor Lalchawimawian a sawi a, sawihona neih leh a ni. Zan inkhawmah Rev. Professor Tlanghmingthangan hun a hmang a ni. May ni 29 ni nga ni zing kar sermon inkhawmah Rev. Arnold Rinsangan hun a hmang a, chawhma session-ah Pastor te ṭan lak ngaihzualna tih thupui Rev. Doctor K. Lalrinkiman a sawi a, sawihona nei a ni a. Chawhnu session-ah Kohhran mipuiin Pastor te an beisei dan tih thupui Upa Doctor Vanlalzaran a sawi a, zawhna leh chhana hun hman a ni bawk. Zana inthlahna hun hman a ni a, Rev. VL Luaia Hran leh Senior Executive Secretary in thutchah a sawi a ni. Retreat hi May ni 30 zirtawp ni zing dar riat khan a tiak a ni. Pastor Retreat hi kum 1967 atanga hman tan a ni a, kum 1990 atangin kum khat kar danah nei a ni a, Pastor te tan intuai tharna hun pawimawh a nih avangin Pastor leh Pensioner ten an ngai pawimawh thin hle a ni. Synod hnuai thawktuten Lay Day an hmang. May ni 30 zirtawp ni khan Synod Lay Workers Fellowship Annual General Meeting chu PC Girls School Mission vengah hman a ni. Lay Day hi hun hnih a then a ni a, chawhma lamah hun urhsun hman niin Upa Lalduhawma Chairman SLWF in a kai hruai a, Secretary leh Treasurer report ngaihthlak a ni. Rev. RC Lalnghakliana Synod Moderator in Lay Day address a sawi a, kum 2023 atanga 2025 chhunga SLWF member chatuan ram pan mi pali sunna hun hman a ni a. Chawhma hunah hian Praise Zone 2024 atangin mi pathum an zai bawk. Chawhnu program hi Upa Rochungnunga Finance Secretary SLWF in a kai hruai a, variety program hun hman a ni a. Department hrang hrang atangin solo, duet, games, musical drama bakah thiam thil chi hrang hrang an entir a. Chawhnu hunah hian member pension a chhuah mi 36 hnenah ngaihhruina thil pek hlan a ni bawk. Lay Day pualin Synod hnuai department hrang hrang te tan futsal tournament mipa leh hmeichhe tan buatsaih a ni a, mipa team ah Hospital 2 an champion a, hmeichhe team ah Rescue Home leh MCC inkawp an champion a ni. Synod hnuai thawktuten Lay Day pual vek hian Hospital Charity Fund atan member tinin cheng za theuh an thawh bawk. Synod Lay Workers Fellowship hi Synod hnuai thawktu Aizawl a awm Pastor ni lo zawng te intel khawmna a ni a. Lay Day hi kum tin May thla zirtawp ni hnuhnung berah hman thin a ni a, kum 2026 atang chuan Synod Executive Committee 312 na in a rel angin September thla zirtawp ni vawi hnihna ah hman a ni tawh dawn a ni. Tun dinhmunah Synod Lay Workers Fellowship ah hian member 970 an awm a. Kumin 2025 atang hian Lunglei Branch hawn thar a ni bawk. Kohhran hmeichhia, May ni 23 atang ni 25 chhung khan North East India Christian Council Women Assembly Fifteenth Biennial Assembly chu Shalom Bible Seminary, Sechu Zubza, Nagaland ah nei a ni a. Nagaland Baptist Church Council in an thleng a ni. Mizoram Synod atangin Central Kohhran Hmeichhe Committee leh Bial aiawh mi 58 an kal. KTP. May ni 60 leh ni 70 chhung khan NEICCYA Biennial Assembly vawi 20 na chu Balupara, Meghalaya ah nei a ni a. Central KTP Committee leh bial hrang hrang aiawh mi 50 bakah Mizoram Synod Choir te an kal. Inkhawmpuiah hian Unit 15 atangin palai 487 an kal a ni. NEICCYA hruaitu term thar 2025 atanga 2027 ah Executive Committee member atan Pu Lalruatpuia Central KTP Committee member ni lai chu thlan a ni. May ni 23 atanga ni 25 chhung khan Thenzawl Vengthlang Bial KTP Meet leh Leadership Training hmanpuiin Rev. H. Lalawmpuia Leader Central KTP leh Committee member te Pu Rosy Lallawmawma leh Pu Lalrambuatsaia te an kal. May ni 24 leh ni 25 chhung khan Darlung Pastor Bial KTP Meet hmanpuiin Pu Si Lalkhawngaih Assistant Secretary leh Committee member te, Tual Upa Laltlanthanga leh Upa Si Malsawmtluanga te an kal. Presbyterian English School, May ni 24 in rinni khan Sialhau PES leh Khumtung PES tlawh leh an dinhmun enfiahin Upa PC Vanlalhruaia, Supervisor of Schools leh Upa Lalthanzama Committee member te an kal. May ni 27 leh ni 28 chhung khan Daido PES leh Phuaibuang PES tlawhin Upa PC Vanlalhruaia, Supervisor of Schools leh Upa Lalthanzama Committee member te an kal. MSSU, May ni 24 inrinni khan Sunday School zirtirtu training neihpuiin MSSU trainer te hetiang hian an chhuak. Bawngkawn Shalom Kohhrana Upa Lalthanchhunga, Upa Lalrinawma Ralte leh Upa Doctor Lalhmachhuana, Salem Mualpui Kohhrana Upa Hrilthansanga, Upa B Hmingthanruala leh Upa Lalsiammuai Pachuau. Social Front, May ni 24 leh ni 25 chhung khan Biate Bial Naupang Sunday School-ah Moral Reform Awareness Campaign neiin Upa Lalnunsiama Khalthang a kal. SLNPB, May ni 24 leh ni 25 chhung khan Kawrthah Bial KTP buatsaiin Literature Campaign nei a ni a. Hemi hunah hian Upa Lalrammawia Ngente, BEC member, a kal. May ni 24 leh ni 25 chhung khan Tlungvel Vengthar Bialah Literature Campaign leh Seminar neihpuiin Rev. PB Zosap Thara, Editor SLNPB leh Pu Zohmangaia Assistant Editor SLNPB te an kal. Thawktu thar May ni 23 zirtawp ni khan Synod Service Board chuan John Williams Hospital Lungleiah Pharmacist hna thawk turin B Lalthapui, Pu B Vanlalngaia fanu khat la a la thar a, a hna hi June ni thumah a zawm ang. Synod Mission Board rawngbawlna hrang hrang lo ngaithla ila. Nepal Mission Field, May ni 24 inrinni khan belhtu thar pakhat a awm. Karbi Anglong Mission Field, May ni 24 inrinni khan belhtu thar pathum an awm a, ni 25 Pathianni khan belhtu thar pakhat a awm bawk. Jharkhand Mission Field, May ni 25 Pathianni khan belhtu thar panga an awm. Delhi Mission Field, May ni 25 Pathianni khan belhtu thar pahnih an awm. Odisha Mission Field, May ni 25 Pathianni khan belhtu thar pathum an awm. Kolkata Mission Field, May ni 25 Pathianni khan belhtu thar pali an awm. Arunachal and Assam Mission Field East, May ni 25 Pathianni khan belhtu thar pahnih an awm. Tunah chuan Synod Moderator leh Executive Secretary te programme lo ngaihthlak chhunzawm ang. Rev. RC Lalnghakliana Moderator. May ni 31 atanga June ni khat chhung hian Tualcheng bialah hun a hmang a, ni thum atanga ni nga chhungin SEC a thu anga, ni sarih leh ni riat chhungin Tlungvel bial leh Tlungvel Vengthar bialah hun a hmang ang. Rev. VL Luaihran leh Senior Executive Secretary. June ni rukah Service Rules leh RRN Thatu Committee a thu anga, ni riatah Mission Veng Tleirawl inkhawmah hun a hmang ang. Rev. Doctor Kela Lawmzuala, Executive Secretary. June ni hnih MSSU Child Evangelism Committee a thu anga, ni rukah FGNC Seminar a a tel ang. Rev. Doctor Rosiamliana Tochhawng, Executive Secretary. June ni hnih PA Sub Committee leh MCC Graduation Day a tel anga, ni ruk atanga ni 13 chhungin Cambodia a zin ang. June ni thum atanga ni nga chhungin Synod Executive Committee ah Moderator leh Executive Secretary te an thu ang. Synod Resource Centre hriattirna kan han puan chhunzawm ange. All India Services, Central Services leh Competitive Exam hrang hrang atana inbuatsaih te tan Synod Rescue Centre, Synod Conference Centre Mission Vengah a inziah luh theih a ni. Form lak chhuah theih hun chhung hi May ni 28 atanga June ni 12 chawhma dar sawm leh chanve atanga tlai dar thum thleng thawhchan ni atanga zirtawp ni a ni anga dil thei te chu Category one ah UPSC Civil Service, Category two UPSC hnuai Competitive Exam hrang hrang, SSC leh dang te, Category three Undergraduate UPSC hnuaia Competitive Exam atana lo inchher lawk duh tan theh luh tawp ni hi June ni 13 a ni ang. Hrechiang duh tan phone number 9435475516 leh 9089145755 ah zawhfiah theih a ni. Khati zawng kha tun tum atana weekly round up hun kan hman thih te chu ni e.